ole tun trumpo a ola sam thei tur ang berin inda chuak leila sap tong hi ang tin nge izir thin le atlang puin le khabu ichira grammar te nangma ini ena tikhan ingai thla ti chuan izir thin ani chu sa phau chuan reading writing and listening anti YouTube patang ten kan ena kan ngai thla tikhan kan zir thin ani kan thei ang angin kanin hai ko chop thin ani hi ti ro English thiam tur hian thil chi thum pawimawh deuh mai karon da chuak dona hei hi keima experience atanga ka hriat ani pakhatna chuan practice ani practice hi apawimawh ema api takin talking pe chu mo in biak na pe chu practice lovin athiam theilo ani chuan apahina chuan engdang ma ni loin practice bok ani chu tiang chi chuan pathumna po practice bok ani sap tong chu practice nge angai practice lo chuan athiam theilo eng ang pon hrema la I practice lo chuan I tong theidon chuang lo ani chu wang chuan eng po writing po reading po I practice angai listening po ingai thak kha apawimawh luduk achan chu mi conversation talking demo sa pho kha tiang ho kha I pengina alo man sung theinan khan ngai thak po kha apawimawh em ani chu wang chuan khami thil pathum kha practice khai hriat reng angai ni voin nia hian practice tu chi sang holam te angalang si pawimawh ve deuh mai karon da suak dona chu nang ma in lo practice la in lama lo be la eng tin nge aman dan ti kha nang ma in lo sir thiam hi tum don nia he channel hi lok taka I man theinan du sakna ka na che I han en chin deang hey han enila I am ti chu keima ti na keima ni ti na kha ni anwai han sentence ka handa I am going to school sikul ka kaldon keima hi sikul ka kaldon mo school kal tur thu ka isoi ani anwai hi han en leila I am handsome ka mel tra mo I am handsome ka mel tra I mel that thu ka isoi le ani chuan apia hi han enila amai ti na rong kalta ni am I going to school mo school ka kaldonem so na question aluta ani chuan anwai en liam am I handsome ka mel trim mo so na ka I am handsome ti kha am I handsome tia ikal iman chi khan ka mel trim tin so na izot le chi ta ni I am ti chu keima ti na ani a ma ni in soina amai hi ti chuan question zo na mi izo na ti na ani a chiang tura nga yang ole hei hi han en le tiang I can ti chu I can ti hi Mizo tong hian kan thela em a can chu thei I can ka thei mo kha tiang chi khan an we sentence han siam le tiang I can go to school ka kal thei mo I can go to school ka kal thei anwaya I can drink water mo tui ka in thei I can drink water tui ka in thei mo chu tiang chi chuan a opposite chi a can I ti khan kan en le don ni can I ti chu zo na mi kan zo donin I can ti I can I ti man turani en le tiang can I go to school ka kal thei ang em ti na ni ta de ani anwaya can I drink water mo tui ka in thei ang em apia I can drink water tui ka in thei iti kha zo na isiam don chuan can I drink water tui ka in thei ang em ti na ani le ta ani a chiang tura nga yang o hei en veleng I may ti chu mai thei ti na lampang mo kha tiang kha ani I may go to school ka kal mai thei I may go to school ka kal mai thei anwai en leng I may go inside a chunga kalut mai thei in chunga mo eng chunga mon khan kalut mai thei iti na ani chu tiang chi chuan may I han en leila may I chu question so na so don le polite ta ka man chi ani may I go to school ka kal thei ang em mo may I go to school ka kal thei ang em anwaya may I go inside a chunga kalut thei ang em heta chun permission mo phalna ipadil to ti na ni mi kha
tu may I go to school inu te kha mo nu le pa te kha phal na ivadil school ka kal theyang em may I go inside a chunga kalut theyang em mo ka tiang kha he apia chuan I may go inside a chunga khan nang ma ilu du le du lo kha in zot chau mo i kalut mai thei i du le du lo thu kha hani chuan apia chuan may I go inside en tian security mo tu mo khan lo ka a chunga kalut theyang em tia zo na ka ani le ta ni phal na mo kha tiang khan a chiang tu ra nga yang o hei hi en leng they are ti chu an ti na ani pakhat ai tam soina ani chu plural chu they are going mo they are going an kaldon they are going to school an kaldon an school an ti tur kha an soi ti na ni they are going mo an kaldon an kal tur tu ka they are happy an hlim tu ka soi ani chu tiang chi chuan zo na kan siam du le ta are they ti tur ani ta ni they are aya khan are they going to school mo are they going an kaldon em are they going to school an kaldon em tiang khan anwaya are they happy an hlim em tina ani they are kan ti chuan an ma ni va soina kha ani a are they kan man chuan question mark zona ani tina ni chu they le are kha thak kheng ani mai chu a ma lam po kha enila thak kheng diet zel ani thil har sa omlo ani ti khan nang main hanin zirla i practice chuan i thiam nge don ti hi ka chiang sakani an en non zel la an ti zel te le tangkai pui nge don ti ka chiang hei hi han en leila we shall mo we chu kan ti na tho mo we shall question siamin han soi fia ila a chiang zo kang amal te a sal te will te han la chu kan soi fia tu chon huna du do na question siam dan le ama sentence siam dan en itum zo kang o we shall go kan kalang mo we shall go kan kalang we shall meet him kan muang mo apia hen leila shall we ani le ta ni question mark zo na kan zo don chon shall we go kan kalang em kan kal don em tina shall we go kan kalang em kan kal don em chuan anwaya shall we meet him kan muang em shall we meet him kan muang em mo apia we shall meet him kan muang ti kha shall we meet him kan muang em tin akal le ta ni hei po apia soyang chia ui le sal thak kheng kha ani le mai ani har lo tu ra nga yang o ole hei hi enila khut chu kan riat dan chuan khen past tense ani past tense man tur ani amaro chu tunglai a hian khut hi polite mo polite takami biak nan mo polite manner atana man ani a i han en tiang a man dan could you help me mo min pui them can you help me ti ai khan could you help me ti kha an mang to ni khut hi polite takami ma ni ai chung te le mi en tirnan thil kan vadil do na mo riat du te kan ne kha tiang atan khan polite takami biak na na man thin ani anhuai en leng could I get your menu mo restaurant ate in sol ta kha tiang khan can I get ti ai khan chuan could I get mo in menu kan lo en theng em could I get your menu mo kha tiang khan khut chu can past tense ani a amaro chu polite mane polite words mo entin nge kan se polite takami fa biak nan conversation a man thin ani ti kan riat atana tra a fo in hian karon da telani lo se kiu don nia ole hei po hi da tel lo chi nin ka selawa kan sep tel le ani tunglai a chuan ala re me ma utti hi will past tense ani a amaro chu tunglai chuan polite tak kami kan biak te thil kan deal te mo kan request te tiang anga te hian man thin ani aman dan would you like something to drinks more into engamo iduem restaurant a thok te lo ni ta amo thian te tu te mo i ina ten lo lai an lo lenga en tianan nang ma ai lian in ho tu te mo kha tiang anga khan would you like something to drinks more into
engamo iduem ut khi polite words ania mantrin ani anuai en leng I would like to drink coffee more coffee ka indu coffee indu thu kha polite takin isoitina ani I would like to drink water achunga would you like something to drink tinan lo sote yes I would like to drink coffee I would like to drink water a glass of water eng po ni se kha kachu ikuta ain kata idu du kha enge indu kha ma se ut mandan kha apoimawh ni will past tense ani past tense angor ngor mantur ani kherlo uthi tongkam moi nai polite words kan tiang chi kha ania ilo sekiau bokdonia ole amor kan lo bokdon toang do the right thing learn and grow be the best hey hi kathu von trinani do the right thing mo thil dikti la thil tha ti la learn and grow mo zirla thiam la thang chho la mo kha kha riat bel la be the best a travel ini meyang thil izir ngar ngara I thiam nar ngar na chuan tu ma nan tluk don lo che ni khata word panga thiam la practice la aman dan zero kum khata ni zathum somruk panga a oma chumi chung chuan engsa nge I thiam ti kha lawin shoot la lawin en ve ang che chuan songa kan thil da ho son zirla nang main practice la I malam huna puitu che ani nge karing klat ani ni man nuam vek ole